Chutiang karah chuan kan awm a, tin zan inah hian Pathian thuchah sawi duh tam tak ka nei a. Zanina Pathian thuchah kan zir ho tur inchhungkua indam em tih thupui hmanga Pathian thu kan zir ho tura hi keimahni ina kan mamawh em avanga he sermon hi siam kan ni a. Chu Pathian thuchah. Mamawh ve in lo awm ve kan rin avangin kan hlawkpui tlan theih tur dap chungin Pathian thu kan han zir ho dawn a ni a. Hei zan te rei lek lek tawh a, kan hun a rei lutuk loh nan kan tan chho mawlh mawlh anga sermon khawngaih takin ninawmah min lo ngaihsak lo hram turin Kan sawm leh cheu a ni. Le kan chang inhmahna tur lo chhiar ila. Isaia bung sawmnga pariat chang khatah chuan Zawlneiin Pathian thuchah a lo puang a. Chu chu zanina kan puan tur te zinga pawimawh tak a ni. Lo chhiar ila. Ring takin au rawh, inren suh. Tawtawrawt angin i aw chhuah tuar tuar la. Ka mite hnenah an bawhchhiatna chu hrilh la, Jakoba chhungte hnenah an sualna te chu hrilh bawk rawh, tih thu kan hmu a. Zaninah hian nichina ka sawi ang khan Pathian thuchah sawi chak tak tak ka nei a, simna thuchah te, Pathian hmangaihna thu te sawi tur tam tak a awm a ni. Engpawh ni se Lalpan rem a tih chuan he hun lo pawh hi a puan chhuahna hun tha min pe turah ngai ila. Zan inah erawh chuan Kohhran mimal chhungkua te kan dam tlang em tih leh kan dam tlan theihna tur atana kawng kan zawh tur thenkhat te kan zir ho dawn a ni. Tuna Isaia zawn Isaia thu kan sawi ang hian kan chhiar tak ang khan ring takin ava inren lo turin Pathian mite Pathianin a hmangaih bawk si a. Setanan bumna chi tinrengin an hriat lohin a bum thin a, Israel te hun laiah pawh khan. Chuvang chuanin a mite kalsualna te leh an bawhchhiatna lai te hrilh turin Pathian rawngbawltute koah hian Lalpan mawhphurhna sang tak mai a hlan a ni. Chuvang chuan zanina kan thupui tur hi a pawimawh tak zet a. Zawlnei Jeremia bungkua chang 21 lo chhiar leh ila, Kan tukverhah te thihna lawn lutin kan lal inah te a lut tawh si a. Pawn atangin naupang ti bo tur leh khawlaia ta tlangval ti bo turin, tiin Zawlnei Jeremia hian a lo sawi a ni. Nichinah khan kan hruaitu khan nikum kum 2023, 2022 leh tun kum 2023 kuma kan mi ui tak tak te, kan vui liam tak te an tam zia a sawi a. He Diabola hnathawh rapthlak tak mai hi he Seling tlangdungah ringawt hian a ni lo va, Mizoram pum kan thlir phei chuan Mizoram pum piah lamah khawvel tukverh kan han dak a, thihna in nitin thla zar a, sual pung te thil tam tak khawvel hi sualin min run a ni. Chutiang karah chuan kan awm a. Psalm number 127 nah chuan ti hian kan hmu a, Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rin thlawn mai a ni. He Bible bung leh chang hi tlema upa deuh chuan hre lo kan awm ka ring lo. Mamaerawh chu zaninah hian kan zir nawn a pawimawh khawp mai. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtute chu an meng thlawn mai a ni. Zing taka in tho a, tlai taka in chawl a, thawhrimna chaw in ei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a mutthilh tir thin a ni tih thu kan hmu a. He kan topic kha inchhungkua indam em tih a ni. Tunlai khawvelah hian Inneih kan uar khawp mai a, amaherawh chu he in hmangaih te inneihna, induhtawn te inneihna kara Lal Isua Krista suihzawm loh hmel induhna satliah leh an tisa chakna puitlinna tur atana innei ta mai mai fa tam tak rawn nei Isua Krista thutak leh kawng dik a kaihhruai loh. Chhungkaw hrehawm tak atanga rawn sei lian kan tam ta hle mai. Hei hi a bul kan chhut ngam dawn a nih chuan nu leh pa te pawn tuna kan thalai sual tak kan tih te, a tha tak tak kara misual awm kan tih te hi a bul ber hi kan chhut ngam dawn a nih chuan kan bul tanna kan inhnahna foundation kan en ngam a ngai khawp mai. Fa kan neih dawn a kan bul tan dan te, kan fa enkawl dan te, Pathian thu tak tuna rawn buaipui thar leh thut a piangthar tha tura kan fate kan beisei te, heng zawng zawng kan beisei thei dawn a nih chuan an tet laia kan enkawl danin a zir ve a ngai a ni. Chuvangin zualna kan tih hi a rawn rah chhuak kan hmuh chin chauh ni lo, a tuhtu thleng hian kan in en a ngai a. Chu chu Kohhran leh khawtlangin a kan in enna tur a ni. Kawt laia zurui leh drugs addict kan dem ringawt hian ram a siam tha lo a chhungkua a ti ro a. Chuvang chuan a bul thut kan en ngam a ngai a ni. A chhan chu Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni tih. He chhungkua kan din mek leh kan enkawl mek a hi Isua Kristan min tanpui em? Min enkawlpui turin Isua Krista kan ding leh veiah a awm em? Nge Isua hi hnawk kan ti ru? Kan eizawnna kawngah te hian Isua hi hnawk kan ti ru tlat lo maw? Chutiang thinlung kan pu a, chhungkua kan din a nih si chuan Kohhran leh khawtlang tha tak kan beisei ngam lo vang. Chu chu kan turah a ni tlat a ni. Chuvangin zing taka inthova tlai taka inchawl a. Kan thawk rim a ni, ti ro maw? Ei leh bar si leh fenah chuan kan hniang hnar a ni. Mahse thulung chhiat thlak tak pakhat ka sawi hreh em em ka sawi duh chu thlarau lamah kan pachhia a ni. Ringtute hi Seling khawtlang chauh kan ni lo va, Kohhran chauh kan ni lo va, Mizoram pumpui Kristian te thlarau hi a dawrawm em em mai ni. Hei eng nge chhan kan chhui zel dawn a ni. Le khawvel hi mang an pui tham a tling ta. Pakhatna chuan engvangin maw kan tih chuan Krista lalna tel si lo Kristianna a lian em em mai ni. Paul ram thu zaninah hian kan aupui dawn lo va, tu Paul ram mah kan sawt dawn lo va, mahse Setana lal ram erawh na takin kan do dawn a ni. Zanina kan sawi duh pawh hi Krista lalna tel si lo Kristianna hei hian mahni theuh in en ta ila, kan fian rial a, kan tawngtai hnem ang hu leh Bible kan chhiar hnem ang hu a, kan fian rial a Pathian kan nuna a lal lo zia hi heng zawng zawng hi mang an pui tham a tling a ni. Upa pawh kan bang chuang lo, Evangelist pawh kan bang chuang lo, Pastor pawh kan bang chuang lo. Chu sualin a min runnaah chuan Lal Isua Kristan hian enge a duh ber kan tih chuan lalna a ni. Isua Krista chu in nunah lalah ruat ro u ti a ni. Pathian thuah chuan a lal dawn a nih chuan min control a ngai a ni. Chuvangin mahni theuh lo in en ta ila, tunge ka chhungrialah hian lal ber tih hi Kan fian rialah a chiang thin a ni. Tin a dawt leh ah chuanin sa sual tlang lian chin kan hua. Sual te sep kan tih kan up bo theih up bo theih tih awmzia kha mipui mimirin a min hriatpui loh fian riala kan tih theih a tlang lian chin chauh hua Kristian kan tam ta lutuk. Hei hian enge nghawng kan tih chuan Khawtlang ram chhiatna a ni. Hei zanin a tlang au pui thei tura Pathianin nunna min la pe hi ka lawm tak zet a. Hun rei tak he mi chung he mi hun tha hi ka lo thlir ve thin a ni. Chuan misual te haw tawk lekin mi fel kan pung a tunah hian Pathian chuan misual a haw lo va, sual tirtu Setana hua a, misualte erawh chu khawngaihna in hmangaihna in an rawng a bawlsak thin a. He khawtlang inrelbawlna hi ka sawisel lo va, mahse han inchhut let leh ta ila, misual kan treat dan hian Kan biak Pathian Jehovah hi a ti lawm ang em? Chu chu kan en na ngai a ni. Kei erawh chuan ka ti a cheu mi sual do dal suh u, a ti a. Tunge do dal ro tih kha Diabola do dal ro u, tichuan a tlan bo san ang cheu ti. Sual rawn rah chhuahna misual kan hua a, kan chhungril sual awm kan haw leh bik bawk si lo a, hei a fair lo a ni. Misual te thlavang ka hauh a ni lo va, kan kalkawng tur ka sawi mai a ni. Chuan chhung tin deuh thaw sualna avangin kan rum. Min run hle a ni ti lo maw? Chhung tin te tih hi chu ka sawi ngam lo va, chhung tin deuh thaw hei a ziak hian en ul a, chhung tin deuh thaw sualna avangin kan rum a ni. In tha pui puiah kan tu leh fate sualna avangin, kan nupui te sualna, kan pasal te sualna avangin chawtui pawh puar khawp pawh ei ngam lovin hun kan hmang a ni a. Hetianga sualna in min run mek lai hian sual huatna nun nei tura thing thit hi enga tinge kan peih lo le? Min runtu lamah hian eng chen nge kan tan dawn? Eng chen nge thim lal hi kan thawhpui dawn? Chhungkaw tha kan duh, kohhran nung kan duh, ram nung kan duh, ram tha kan duh a ni. Mahse bul ber chu fian riala kan tur rah zel a ni, kan seng mek a hi. He ram siam thatna hi thil harsa tak chu ni ngei ang. Mahse, kan chhungkaw nun theuh kan sawi danglam thei. Tihsual tirtu aiin misual kan hua. Hei pawhin ni chin ami ka sawi ang kha a ni. Len sawi tur tam tak a awm a, khawvel hi mang anpui tham a nih zia hi sual pung nasa lutuk tawh te, kan economic te, kan climate change chhe lutuk te, Sualna rapthlak lutuk tawh te, heng zawng zawng hi mang an pui tham a tling a ni. Tin pakhat ka vei em em khuahar ina ka din apianga ka sawi lan thin chu nu leh pa zahna thalai tena kan tlachham lutuk tawh te hi engatinge kan nu leh pa thisen a min hring chhuak a, engmah kan nih loh lai a min chawm sei lian a. Kan rawn puitlinga hna kan thawk ve thei a, an ban leh kan ban a intiat ve tawh a, nu leh pa hmangaihna kan tlakchham tak mai hi le. Hei ka sawi fo thin, eng ang pawn KTP ah emaw, SAY ah emaw, AYM ah pawh ni rawh se, thalaiah pawh, PYD ah pawh ni rawh se, eng ang pawn in hmang nasa sela, a hringtu nu leh pa hmangaih lo thalai chu Kristian a ni thei lovang. Hei hi Pathianin a min zirtir a ni tlat a ni. Chuvangin chhungkaw hlimna leh damna hi inhmangaih tawnna leh inzah tawnna ah hian a awm tlat a ni. Chuvangin thalai ten kan thawm hre phak zawng zawng tena kan kan hriat tura ka duh em em a chu. Kan nu leh kan pa te hi kan hmangaih thei lo a nih chuan i hmuh ngai loh Pathian ka hmangaih che tiin i sawi a nih chuan hremhmun tlakna khawp sual a ni ngei ang. Mi dawt heh ten Pathian ram an lut dawn lo. Thupuan buk 22 kan hmu a, Awle Luka buk 12 chang 60 lo chhiar ila. Tin an hnenah te khin thu a sawi a, mi hausa tu emaw a lo a lo hlawk em em a, tichuan a inngaihtuah a, engtin nge ka tih ang aw, ka buh leh ka ka buh leh bal dah khawmna ka nei si lova a ti a, tin heti hian ka ti teh ang, ka buhin te ka thiat anga a aia lianin ka sa ang. Chutah chuan ka buh leh ka sum zawng zawng ka dah khawm a, tin ka ka thla ka thlarau hnenah thla thlarau kum tam tak chhung atan sum tam tak i khawl hi chawl la in bar la hlim takin awm rawh ka ti ang a ti a, hei kan inhmeh ka ti tunlai mite hi nichinah kan sawi tawh a, Pathian thu tak aiin kan tihsanawmna tur kan buaipui hmasa e, hei hi number one a kan dah chhung chuan kan chhungkua kan hlim ngai lo vang. Sum leh pai hian hlimna min pe seng chuan zanina helai hmuna rawn thu khawm rap inah pawh hlim taka buh chang rum eia hlim taka Pathian fak ho thin hian Hlimna kan hmu ve lo vang. Amaherawhchu chu chuang ka sawi duh chu Lal Isua Krista hi number one a min a dah phawt chuan tuna he lo neitu pa ang hian hma la lo mah sela hlimna a awm a ni, damna a awm a ni. Tihian a sawi zel a chang 20 khan nimahsela Pathianin a hnenah mi a a ti. Engvangin nge mi a a tih kan tih chuan zanin a i thlarau laksak dawn che ni. I thil deh chhuah te kha tu ta nge ni ta ang le? A ti a. Mahni tana sum khawl a, Pathian lama ngah si lo chu, chu mi chu ni mi a chu. Zaninah hian mahni tana sum ngah pu ngah ṭun si, Pathian lama ngah si lo, vana ro khawlkhawm si lo, a chhung leh a nupui fanaute, a pasal fanaute tana lawng pawh tuk peih lo nu leh pa kan nih chuan, Bible in a mi a a tih te zing a mi kan ni ngei ang. Nei lo hlau a thim a var thlu lo va kan thawh chhuah te hi engtik ni emaw chuan kan la liam san dawn. Heng te hi a hlu lo a ni reng reng lo. Kan dam chhunga hlu ber te zing a mi an ni tho. Mahse kan thih hnupiah lam ramah hian Eng thil nge pawimawh ber a hlu ber kan tih chuan thil pakhat chi a ni kan ngaihhlut tura chu Isua Krista tho a ni. Chu chu kan dam lai ngei a kan neih tur atan chhungkua hi min duh a. Jeremia a rawn tap hawm hawm a ṭah hla ah khanin bungkhat changkhat ah khan mipui a khat ṭhin khawpui kha khawhar a ṭhut tak chu Hnam tin zing a ropui thin kha hmeithai ang a lo ni ta ti. Kan Aizawl khawpui te hin ngaihtuah ngai em? Mizoram khawpui ber te khu khu in tlep tuar mai, de tuar mai khu a tam zawk khu maw? Zana nu leh pa in nu leh pa tena an tu leh fa te sualna avanga an ṭahna run a chang a ni. Chu chu Zawlnei Jeremia ina a ṭah chhuah nen hian in ang tak a ni. Mipui a khat ṭhin khawpui kha khawhar a ṭhut tak chu hnam tin zing a ropui ṭhin kha hmeithai ang a lo ni ta. Thil tam tak sawi tur a awm. Lal Isua Krista sawmna kan hnar zel a nih chuan hei ai rapthlak hi kan tuar zel dawn. Awle khang chhiatna zawng zawng rawn thlenna tobul hi kan chhui dawn a, Pathian thu atangin khawvel politic leh economic lampang chungchang chu ka sawi lo mai ang a rei dawn lutuk a. Heng khawvel chhe lutuk te. Kan khawtlang Setanan min runna nasa lutuk te, Kohhran Setanan min ngam ta lutuk te, mimal nun hriam lo lutuk te, nu leh pa zana kan tlachham lutuk te, khawvel sawrkar kan phung dik lo nasa lutuk te, kan khawtlang ram inrelbawlna chhe tawh lutuk te hi enge a chhan? A bulpui ber pakhat chu Pathian dan leh thupek kan bawhchhe nasa lutuk a ni. Israel te hun lai pawn Pathian dan an bawhchhiatna a nasat apiangin an ram a chhia a, nasa takin an vela miten an ei ral thin a ni. Chuvang chuan hei mi kawng khat hi han thlur bingpui cheu ka duh a, Ezekiel a bung 22 ah khan chang 26 ah ti hian kan hmu a, A puithiamte pawhin nasa takin ka dan an bawhchhia a, Ka thil ser te an ti bawlhhlawh a ni. Thil ser te leh thil na ran reng reng an thlei lo va. Mite lah thil thianghlim leh thianghlim lo an thlei tir chuang hek lo. Ka chawlhni te chu an hai der a, an zingah chuan tih hmingchhiatin ka awm a, a ti. Engvangin nge Pathian hian an zingah tih hmingchhiatin ka awm a tih? a tih. A chhan chu Pathianin a fate ina an zawm tur. Pathian mi zawng zawng te in an zawm tur atan dan a pe a. Chu chu khawvel mite min hmuh a, engmah lo mai a, an zu tlang au chiah khan a petu Pathian an ti hming che a ni. Zanin ah pawh hian chutiang chiah chu a ni. Kan Village Council President hian khua leh tui te in an zawm tur dan rawn zam in information ah rawn tlang au se la, Kei Evangelist Peter Lalremtluanga hian zawm a tul lo ve. He kan vcp dan rawn siam hi engmah lo mai a ni, kan tan zawm a tul lo tiin tlang au pui ila. Tunge ka tih hming chhiat ang? A hming lam si lo a, he pa hi enga tan mah a ni lo, hruaitu ni tlak a ni lo, amah hi kan hruaitu atana tlak lo ve kan tihna tluk a ni. Chuvangin a petu kan duh lo tihna a ni. Malakia bung hnih changkhua ti hian kan hmu leh a. Chuvangin kei pawhin ka kawng te tumah zawh in awm lo va. Dan thua mi thlei bik in nei zawk ang zel hian mi zawng zawng hmaah hmuhsit awm leh tlawmin ka siam cheu a ni. Israel fate kum 130 zet engvangin nge Aigupta bawi an tan? Amosa bung riat, chiro, ṭahhla bung hnih chang riat ka sawi vek hman lo. A chhan bulpui ber chu Pathianin an zawm tur atana dan a pek an zawm that duh loh vang a ni. Phur rit an nei a, hlauhna avangin Pathian an dawr a. Zanin ah hian unaute u kan thawm hre phat zawng zawng tena kan hriat ka duh chu Pathian dan leh thupe kan zawmna hi kawng khat chiah a ni tur a ni. Kawng hnih a awm a, pakhat zawk chu Pathian ṭihna leh hmangaihna avanga zawm a awm a, chu chu Josefa khan a zawm a ni. Josefa khan hetiang thil tenawm tak hi ka Pathian min hmuh a engtin nge ka tih thei ang a tihna kha eng nge kan tih chuan a pu Potifara nu a pu Potifara a hlauh vang a ni lo va, dan petu Pathian Jehova worship a chibai buk a a zah vang a ni. Zaninah hian Dan thu mi thlei bik in nei zawk ang zel hian mi zawng zawng hma hmuhsit awm leh tlawmin ka siam che u a tih hian Israel hnam voh bik Pathian hnam thlan tuipui sen te pawh lei chara kal ka kal kai tir theitu Pathian kha Engatinge an hmuhsit an hmuhsitna chu a thu an awih lo zel a ni. Chuvang chuan hmuhsit awm takin salah an tang a nih kha. Mahse chu chu Pathianin a thinrim hrikthlak nan a hmang a ni lo va, chhiatna hi kawng dik kan zawh theihna leh Pathian lam kan hawi theihna tur atan Lalpan a hman chak a awm a ni. Israel fate khan nawmna leh ralmuanna ringawt an zo lo va, Pathian an hransan a, Pathian malsawmna chu an chhia an nei tlat a ni. Chuvang chuan zanina kan khawtlang a, heng harsatna leh manganna chi tam tak rawn thleng mek a hi Pathianin chhungkaw tinte min kohna a ni mai lo maw? Han inbih chiang teh ang u. A pawi hle mai tia invui liam ringawt lo hian a la dama te hi kan inveng thei lo maw? Hei ai kawng tha zawk leh chhungkaw nuam leh ropui zawk hi Isua nen kan din thei tih hi ka sawi duh a ni. Ti hian a sawi zel a, Kan vaiin pa hmun kan ni lo vem ni? Pathian pakhat siam, Pathian pakhat siam pawh kan ni lo vem ni? Engatinge kan pa te thuthlung tibawrh banga unau leh unau kan inbum thin? Sawi tur a tam hle mai. Jeremia bawng hnih chang kua ti hian a sawi leh a ni. Ka miten thil pahnih an tisual si. Enge chu chu? Kei nunna tuikhur hi mi kalsan a, engtin maw kan kalsan? Pathian thutak Bible mil lova kan kal chiah hian Kawra Krista kan hman a kan chhungril a, Setana zirtirna kan nunpui leh si hian Isua Krista kan kalsan tihna a ni. A nih zia chu ti hian Bible a mi tehkhin thu kan la chhuak ang a, tehkhin nan a tak tak thil thleng Samuela pakhatna bung 15 ah Lal Saul a kan hmu a, nakin ai pawh kan la chhiar ang a, mahse kan kah chhuah tur ni lo ka sawi dawn a ni. Saul a kha Amalek ral bei turin Lalpan a tir a ni. Saul a hi kan hriat theuh angin Israel lal hmasa ber Zawlnei Samuel a kal tlanga Lalpan hriak thih ngat a ni. Pathian hriak thih chuan Pathian hmingin ral a va do va. Mahse Pathian thu chuan that vek rawh tih a ni. Naupang pitar putar ranrual zawng zawng 100% za ah za i that vek tur a ni tih thu pe a pe a. Pathian thu in a va kal a, Pathian thu in Hnehna pawh chu a va chang a, amaherawh chu zanah Samuel a muhil thei tawh lo va, Pathian aw hre ta ni chu chutah chuan maw? Hei ka sawi duh tak a ni, kan thusawi tifiah tur atana ka lak chhuah duh chu, Saul a lal ka lo siam hi chu ka inchhir a ni, a mi zui lai min hnuchhawn ta sia, a ti ta. Chu chuan enge a kawh kan tih chuan, thatfai vek duh lovin Israel rama Pathian hnena inthawina tur atan bawng pathau tha tha, beram pathau tha tha leh an lal Agaga a rawn hawn a, ti tha a inti ngang mai. Mahse Pathian thu a zawm lo a, lal atan hnawn a ni. Hei chu nakinah kan la chhiar ang a. Mahse, kei nunna tuikhur hi mi kalsan si a, tuikhuah an ker a, a ti. Pathian thutak Bible-in a nunna tui min pek ni lo. Kohhran leh pawl denomination-in a kan ker. Pathian thutak aia kan in leh kan beramte kan hrai hian rona min thlen a ni. Hei Pathian thu a ni. Lal Isua Krista nunna tak, kei van atanga chhang nung lo chhuk chuk a ni. Ka thisen in ina ka taksa i nei lo chuan nangmahni nun nei hek lo cheu a tih hian Lal Isua Krista thisen va inkhuah khuah a kawk lo tih kan hrethiam vek ang. Pathian thu tak hi a ni kan nunna tur chaw a chu. Chutu chutianga rinna leh taksa Kan nungchang character kan nunpui hun hunah, kan ti ngam a nih hun hunah, kan ram leh hnam leh khawtlang leh chhungkua mimal nun a dam chauh vang. Ni lova sual zak zeh nei chunga Court sun nena Pathian thutak Bible zakkepa a chhunga thuamte rilru a do ran kan nih chhung chuan khawia amah damna hi kan beisei ngam ngai lo vang. Hospital chu pan ila ka dam ang mawle tih ang chauh a ni, pan si lo. Chuvangin kei nunna tuikhur mi kalsan a tuikhuah khi tuitling thei lo tur chu an ker a. Hei hi unaute u kan inen chian a vawn pawimawh em? Van atanga chhang nung lo chhuk Lal Isua Krista ina nunna tui hna min pek in lo. Beram tam tak tunah hian kan thalai depression nei piang thar duh, piang thar thei si lo kan ti dawn nge ni? Pian tharna kawng pawh hre lo. Pathian hian min hmangaih ve lo a niang tih a beidawng te buaipui a tanpui theih lo rawngbawltu kan pung tual tual a. Kawng tha leh kawng dik, eitur dik pe ngam lo kan tam ta khawp mai. Chuvangin he kalsualna rapthlak lutuk a hi zanin an kan her rem a pawimawh khawp mai. Zona bunga chang 34 khan Pathian lehkha a inchhiar ngun thin. A chhungah chatuan nunna awm a inrin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriattirtu a ni si a. Nimahsela, nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh lo. Zawlei Jeremia sawi nen hian a in.